Hei Mizoram chim lama biagin masaper tuna kanom na hi simlaw biagin masaber an sak namun setun munani a biagin hi simlama chuan biagin masaber tia an soithin khani a kumsang sakwa pani khan pukpui khwa a Christian insari lion to a hemi kum hian pukpui lal chuan an khwa Christian te lo nei a phal lova khua tangin an hot chuak ta a April ni som puruk sangka sakwa pahnia pukpui tangin sethluna lo vatin an kala mai ni kwa sangka sakwa pahnia pukpui atangin Christian masate chu sethluna an pem ta vek ani hemi kum hian khua akheng lo maya an lo po akang thle a bu to tam tak an tharani an mani in anin saka ti chuan biak in an samasapera tuna biak in din na mun a hian mizo Christian kut chuak Mizorama biak in masaper chu kumsanga sa ko panya alo ding ta ani biak in hung chunga bu zem siama chuan bu thar som pakhat chu an chung gum thu mai ani simlama Christian masa ranga om te po he khua hian an pem khoma kumsang ka ko pathum a BMS missionary sub upale pubuang ate Mizoram chimlama om turan local khan tlabunga ring tu musa te hian lo mokin athonin an thuam no an phur saka Christian po za som ni pala za som ni pangalai anom to ni hey Holy Bible te po ma tuna hian abiak in pangai anga handa kharem to chialova concrete in saknan ni in him takin vo in thlang hian la en colony lai vela hian thuve dal thin ni om takani a lunglen thak le mai Christian masate lo fak hle maya chuan charlama kan kal lenga he charlam kan en chuan ti hi ni a chuan achung hi sialu ni te pena langa hi an repair thale to po ani ma na le chulchin chiat lak tak le